Le Zainai hian vawiina kan thusawi chhunzawmna kha han sawi leh thain ka hre ta a. Chhandama chungchang kan chian phawt chuan kan nitin nun kan hma lam hun kal zelah hian engmah buaina tur kan nei dawn lo a. Vawiinah khan nute pum chhung atang renga sual a pai kan nih thu kan sawi a. Tin, misuaksual chu nu pum chhung atang renga Pathian laka thenin an awm a tih thu te kha kan sawi a ni. Chu chu Bible in min zirtir a. Tin, mi bawlhhlawngin kan lo awm ta vek si, kan felna zawng zawng te pawh silfeng bawlhhlawng a ni tih kha Bible in min hrilh dan kha a ni a. Tin, lu chu pumin a na, thinlung pawh chu pumin a chau ta. Ke phah hnuai atanga lu thleng zakin damlai reng reng a awm lo. Pem te vuak duk chur te pan hnai la te hlir a ni, a lo ti a. Chu mai chu ni lova Jeremia bung 17 changkua thinlung hi thil zawng zawng aiin bumhmang ber chhe lai let der a ni, an ti a nih chu. Tunge hrethiam thei ang? Mifing ropui tak mai pakhat chuanin ti hian a lo sawi a, Mihring te hi kan thinlunga kan ngaihtuah ang ang hi Hetia TV screen a a rawn inziak ang hian kan chal darah hian tuna kan ngaihtuah mek hi lo inziak lang ta thawt thawt thin sela. Tumah hi chal dar pangngai hliah khuh lo hian kan awm ngam lovang a ti a ni. A nih duh hmel viauin ka hria. Mihring thinlung hi a bawlhhlawh em em a ni. A pian thar hma chuanin. Tichuan Jeremia bung 13 chang 23 ah Ethiopia mi hangin a vun a ti danglamin keitein a zia a thup thei em ni? Vawiinah khan kan zia tlem zawng kan thup theih zia. Nula ten an bialpa te len laia nungchang tha awm deuh an awm thei dan kan sawi a. Mahse a tak takah chuan an zia an thup rei thei lo kan ti a nih kha tiro. Chuti ni se, chuti nih chuan nangni thil sual tih ching thin te pawhin thil tha in ti thei ang chu. Hei hi enge Pathian in sawi tum? Ethiopia mi hang te leh keite te hian an vun an ti danglam thei tawh lo. Keite hian hetiang in ka tial peih tawh lo. Ka vun tial dan hi ka duh tawh lo, ka ti danglam duh a ti ngawt thei tawh lo. Chutiang bawk chuan kan lo pian chhuah phat atang hian kan mihring nih phung sual kan nihna hi kan in ti danglam thei tawh lo a nih chu. Beidawn thlak hle mai a. Sawl a, a tawp a pawl a lo ni ta khan engtin nge sawi? Thil tha tih duhna chu keimah a awm na a, thil tha tihna erawh chu a awm si lo a ti a ni. Thil tha tih te chu kan duh vek alawm ta rawh u. That pawh kan duh vek a, sual sim te pian thar te pawh kan duh vek a, mahse chu keimahnia tih theihna a awm lo. Chu chu ni tawp mai ni beidawn thlak kho mai. Tiang hian zawhna lo siam ta ila, tuna kan pianpui nungchang kan pian phung ang ang hian vanrama kan kal min phalsak ta se kan lungawi ang em? Chu chuin thinlungah lo inzawt teh u. Tuna i rilru put hmang ang ang khan tih danglam ni lovin, siam thar ni lovin vanrama i kal kha phalsak ta che sela i kal nghal duang em? Ngaihtuah tham a ni. Krista panna kai lohna khan Lalpa chhiahhlawh chuan ti hian a lo sawi a. Tuna kan nih phung ang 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 hian vanramah Pathianin kan kal pawh min han phalsak teh reng sela, tumah hi vanramah kan awm peih lo ang a ti. Tuman vanramin nuam kan ti dawn lo a ti a nih chu. Enge chhan kan tih chuan tuna kan thinlung bawlhhlawh kan ngaihtuahna tenawm tak leh kan lei daw thei, hmui daw thei, chapo, elrel hmang leh huat hmang, isik hmang, hmasial duham thinlung nen hian vanrama kan luh chu min phal ta ni sela, vanramah pawh chuan han kal ta teh reng ila. Chute cheng te chuan lo thianghlim lutuk dawn a, an rilru te chu Pathian ang tluka thianghlim vek a nih dawn avangin van tirhkoh te kha khami karah khan tuna kan awm dan ang hian han awm ve ta ilangin hrehawm kan ti lutuk dawn a, hnahthial a chhuk leh kha kan chak dawn a ni. Enge chhan kan tih chuan he kan mihring nun pianpui mizia leh. Vanram nun hi a inmil thlawt lo a ni. Ka sawi fo thin a, Vanapa Hall-a crusade kan neih lai khan speaker ka ni a. Kan chawlhni tukah hian kan thianpa pakhat chu a rawn leng lut hlawl mai a, kan zing worship dawn lai tak mai chhung inkhawmna kan neih lai tak hianin a zing zurui kha tha deuh mai khan kan lo welcome a, thutna te kan lo pe a, e thu ve rawh khai hei a va tihziah teh reng ve tukin min rawn tlawh hlauh chu hei kan chhung inkhawm hman tur lai tak mai lo nia i thu ve dawn nia kan ti a. A thu ve ta buk lak lak reng a ni. Ka rui miah lo nia aw. Ti deuh reng mai a. Zu rui ho hian an rui lo zia an sawi reng mai ni. Ka rui lo nia aw. Ka rui miah lo nia aw. An ti a, e kan thu ve reng rawh. Pathian thu chu kan sawi ta a. Amah vang kha ni ber ang chu. A ni dang zawng ai khan ka sawi tui a, ka sawi rei ta nghe nghe a, Devana minute 30 dawn ka sawi a ni. Chutah kan chhungkaw tih dan pangaiin kan tingtang kan han la a, kan tum a, kan chhungkaw hla kan Pathianin min hruai zel thin tih kha kan han sa a, a thu ve reng a, buk lak lak reng a ti khan a chiang vak lo a ni. Chutah kan la duh tawk lo a, kan tih dan pangaiin kan han thing thi a, chuan kan han tawngtai a, ama tan te pawh chuan kan tawngtai ve a. Chutah kan han ding a Lalbiakna kan sawi rual leh a, kan han Amen chiah mai chu le. A rang a rangin kawngka pui a nam hawng a, tlan buk pai chawn chawn chung khanin a tlan phei chawn chawn mai a, E khai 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 nga tinge i chhuah mai hei chaw te i ei ve ang chu kan ti, a thingpui sen tal pawh kan han ti vel a, ui puar koh chu nep te. A lo hawi tawh lo reng reng. A zing zu in na hmunah a va kal a. A thiante ho in dawl chuh ho te khan lo la awm a, a zu ruih pui, a zu in pui te. Enge va sawi? Tukin ka zing zu rui chu tawh sual ka tawk a, a ti. An speaker, Pastor Biakchhawna te inah ka va luh hlauh mai a le. Tha tak mai min lo welcome a, thutna tha tha te min kawhhmuh a, Pathian thu min hrilh hrep mai a. Pathian hla te min sak pui a, min tawngtai pui a, a rei ka ti lutuk a, a hrehawm ka ti lutuk a, ka inchhir lutuk a, thla chu nei ni langin tukverh ah khan thlawh chhuah daih kha ka duh a, han chhuah mai kha thei tawh bik si lo a, a hrehawm ka van ti teh reng em tih kha a lo va sawi a ni. Enge kan in kha hrehawm a ti em em? Kan tih chuan zahmawh buru pui pui a sawi ang kha kan sawi ve duh si lo. Zu kan in ve duh bawk si lo. Meizial kan zu ve ngai bawk si lo. Sahdah kan lo hmuam ve bawk si lo. Pathian thu kha kan lo tuipui em em a. Pathian hlasak te kha kan lo tuipui em em a. Tawngtai te kha kan lo hlimpui em em a. Ani khan kha kha a hrehawm tih ber kha lo ni. Engvangin? A nunah piantharna chan ve tlat lo vangin. Van lam thil leh van lam boruak kha a tan a hrehawm lutuk. Chu ai chuan a zu inna hmun hmeithai zu zuar inah khan nilengin nuthlawi hote nen zahmawh buru pui pui nena pawt zuah zuah khan an va nileng a nuam an ti em em mai a ni. Keini pawh kan thinlung i siam thar a nih loh chuan vanramah kan kal min phalsak mah sela rei kan han awm peih dawn lo. Lalpa hnah thialah min chhuk thlak ti leh mai rawh tiin kan ngen ngei ngei dawn a ni. Chumi ni avang chuan pian tharna kan tih hi a pawimawh em em mai a ni. Ziaktu ropui tak chuan ti hian a lo sawi a, If you would be a saint in heaven, you must first be a saint on earth. A awmzia chu nakinah vanah mi thianghlim nih i duh chuan leiah hian mi thianghlim i nih hmasak a ngai a ti a ni. The traits of character you cherish in this life will not be changed by death or by this resurrection, a ti a. A awmzia chu vawiina kan hlimpui kan nungchang te hi kan thihna in emaw kan thawh lehna in emaw a ti danglam dawn miah lo. You will come up from the grave with the same disposition you manifested in your home and in your society. A awmzia chu Thlan atangin i lo thawh leh khan vawiina i thenawm khawveng te hnena i awm dan i nungchang i tarlan ang chiah chiah khan thlan atangin lo tho leh dawn tih danglam i ni dawn lo a ti a ni. Jesus does not change the character at his coming. Isua Krista a lo kal hun hian kan nungchang hi a rawn ti danglam dawn a ni lo. The work of transformation must done now. He siam thatna hna hi tunah hian thawh tur a ni ti. Piangthar loin lo thi ta la, Isua lo kal hunah thlan atanga kaihthawih nih khan a ti piangthar dawn tawh reng reng lo che, a ti na nih chu. Chuti nih chuan Isua lo kalna khan nungchang thar min pe dawn lo a, tuna nungchang thar kan neih anga kan thihpui nungchang nen thlan atangin kan lo tho leh dawn, a ti na a ni. Chuvang kan Kristian nun hi kan enfiah pawimawh em em mai a, Our daily lives are determining our destiny. Ni tina kan khawsak dan hian kan tawpna tur kha a hril a nih chu, kan chatuan huna kha a kawk a nih chu. Aw le nge ni piangthar awmzia chu lo sawi ta ila, Born again, Greek tawngin geneo anothen an ti a. Born han tih chu geneo a nia, hei regenerate emaw siam thar leh tih emaw sawina kha a lo ni ta a. Anothen tih chu from above, chung lam atangin tihna a ni. A bul atangin a tir a mi ang kha tihna te pawh a ni ang chu. Lal Isuan i piang thar tur a ni an tih hian chung lam Pathian thinlung put hmang ang ang neih let leh tur a sawina a ni a. Piang thar tia lehlin hi dik chiah lova piang nawn tih zawk tur a ni. Born again awmzia chu. Chu pian tharna chu chhandamna rahbi pakhatna kan tih hi a ni. Vawiinah khan kan sawi thiak thuak tawh a, chiang leh zualin kan en ang a. Chhandamna chungchang kan sawi hian rahbi pathum angin Bible hian a tarlang a. Rinlohna sual rahbi hmasa ber pakhatna hi nih sual pian tir atanga ka hmui lo en lak teuh aw, pian tir atanga ni sualin kan lo piang. Mi sual kan nih hmain ni sual kan ni. Kan ni sualna hian mi sualah min siam. Chu chu awmzia inhriat hran ka duh a ni. Mihring chuan thil kan tih sual hian a van sual saw pa saw saw nu saw mi sual kan ti. Mahse Bible chuan mi sual tia min sawi hma hian ni sual min ti daih tawh. Pian tir atangin, nu chhul atangin, dan bawhchhe sa, thi tur sa, an chhe dawng sa nihna in kan lo pian avang khan ni sual kan ni a. Chu mi nihna sual lak atanga chhandamna chu thiam chantir emaw khawngaihna avanga chhandam tiin sawi a ni a. Chu chu vawiinah khan kan thil tih pakhat mah a tel lo. Kan dan zawm that vanga kan hlawh a ni lo, kan Sabbath serh vanga kan hlawh a ni lo, kan vawksa ei loh vang, kan sawm pakhat pek vang kan hlawh a ni lo tih kan sawi a nih kha. A khawngaihna avang chauh a rinna kan dawn a ni. Chumi hnuah chuanin mi a lo pian thar a rinna avang chauh a khawngaihna chhandam nihna a lo chan chiah atang khan a step pahnihna chhawng hnihna in a luh chhoh a ngai ta a. Ni tina kan nungchang sual, kan thil tih sualna lak atanga hnehna, chan chhoh zelna, sim chhoh zelna, tih thianghlimna kan mamawh ta a. Chu chu chhandam mek kan nihna a ni a. Kha rinlohna sual leh nih sual lak atanga chhandam, Isua Krista thihna leh thawhlehna vang chauh a thiam chantir kan nihna kha chhandam tawh kan nihna a ni a. Chu chhandam tawh nihna piangthar kan tih te chuan An ni tin nunah Lal Isua Krista hmangaihna avanga a dan leh thupek zawmin, sual simin, Pathian dan leh thupek pawmin nitin thianghlimna kawng an lo kal ta. Khang ho kha chhandam mek an nia, thi thlenga an rinawm a nih chuan a chhawng thumna chhandam tur tih ropuina taksa tawih thei lo, thi thei tawh lo chang tur an lo ni dawn tihna a nih chu. Chumi tehkhin thu vawiinah fiah tak tak te kan lo sawi tawh chungin a aia kan fiah leh zual theih nan naupang te ber te ka vei deuh a, heng ho pawn an hriatthiam theih turin kan sawi dawn a ni. Lal ropui tak pakhat a awm a, ka sermon ngaithla tawh chuanin YouTube ah pawh khan ka sawi tawhin ka hria a, ka sawi leng a. Chu lal chu min an ngaina em em mai a, a rorel a dik a, milian mite hausa re thei a thliar lo a, dan ang thlapin rorel avangin min an ngaina a ni. Amaherawhchu ni kha chu fapain tual a that ve ta tlat mai a, mi a kap hlum a, Rukru rual ho zingah khan a tel a, mite a rawk a, mite kha lo that ve ta thin a nih chu. Chu chu man chhuah a ni ta a. Tichuan, Lal chuanin a fapa tualthat chungchang chu engtin nge rel ang le aw tiin khawtlang an lo inhnial a. A then khan, Kan Lal hi chu a rorel a dik em mai a, a fapa pawh ni se dan ang takin a rel ang tiin an lo sawi a. Thenkhat erawh chuan, Ama fapa ina dan an bawhchhe ve ta chu dan ang takin rorel ngut na maw chu an lo ti bawk a ni. Mahse, dan bu chu a han keu tir ta a. Dan bu an han keu chuan khatianga tum lui reng a tual that te kha chu chawlhkar hnih hnuah khai hlum tur a ni ta ringawt mai ni. Tichuan Lalber chuan, Umm, dan angin ka fapa hi khai hlum tur a ni tiin zelah an dah ta a. Taninah chuan awm kun ta ran mai a nih chu. Lungngai hle mai, engvangin nge dan a bawhchhia tual a that a ni. Tichuan, dan ang taka ro an rel dawn chuan khai hlum tur chawlhkar hnih hnuah a ni ta nih chu. Chu thu chu a ram a lo thang chhuak ta a. Kan ram lal ber chu hmangaihna nei hauh lo a lo ni maw? Ama fapa meuh pawh khai hlum turin zelah a dah hmiah mai ti pawl an awm a ni. A thenkhat chuan, E, kan lal nge nge, a van rel dik ve, ama fapa meuh pawh dan bawhchhia nih chuan khai hlum turin a rel ve hmiah mai, a va han ti dik tak em lo ti pawl an awm bawk a ni. Nakinah chuan a nupui fanaute an lo kal a, a nupui leh fanute ho. Engati nge Mama hi i fapa mal nei chhun a nia? I lal thutthleng a la thu tura i beisei a nia. Khai hlum tura i rel tak mai. Hmangaihna nun i nei ta na nge? I nun a va rawng em em ve. Mahni fate pawh thi tura i lo rel mai le? Tiin an rawn an khum bawrh bawrh mai a ni. Nimahsela chu lal chuan, E, Mama hi ka hmangaih a ni. Ka fapa mal neih chhun pawh a ni. Ka lal thutthleng luah tur atana ka ruat pawh a ni. Mahse, dan a bawhchhia a, dan bawhchhetute chu dan ang taka rorel sak an ngai lo, a lo ti ta hmiah mai a ni. Tichuan, dan thuangin a fapa chu khaihlum tur a lo ni ta zel a, awm ta ran mai a ni. Engvangin maw e dan bu ang thlapa rorel a nih avangin? Umm. Nakinah chuan a nupui fanau leh lal chhungkua leh mi leh sa zawng zawng chuan chu lal chu an huat rawn ta a. Hmangaihna tlachham nun rawng tiin an sawisel ta a ni. A thih hun a lo thleng dawn ta. A rorelpui a khawn bawl i tiang a minister ho an lo kal a. Lal tih lawm an tum vang nge ni ka hre lo. Aw Lalber, i fapa hi khai hlum loh a nih theih dan kan hria sin an rawn ti ta a ni. E va lawmawm awm ve an sawi teh u. He i fapa khai hlum a nih loh theih dan a chu kan ram rorelna dan bu hi a hnawk. Hei hian khaihlum tur te lo ti tlat mai a chu chu he dan hi paih daih ila, hnawl miah ila tichuan i fapa hi khaihlum a ni lo mai ang. An ti ta ni. E, a ni maw? In mi duhsakna thinlung chu tha hle mai. Mahse, zawhna ka zawt ang che u. He ka fapa misual pakhat thil tisual ngaihdam kan duh vang ringawt hian kan ram in awpna dan bu hi paih ta daih i la ngei. Engtin nge midang khan tual an thah leh zel hunah kan tih tak ang? Dan tel lo chuan engtin nge ro kan rel tak ang? Dan tel lo chuan kan sawrkar hi nikhat pawh a ding thei dawn em mi han sawi teuh le? An ti ta a. A khawnbawl ho chuan, E, a ni dawn maw? Kan lo ngaihtuah kim lo a ni. Dan tel lo chuan kan sawrkar hi ni khat pawh a him dawn lo. A chak chak, a huai huai kha an lal ringawt ang. Tual min an that a nih pawhin dan tel lo chuan rorel dan a awm tawh lo, rorel ngaihna a awm dawn tawh lo. E, kan lo ti sual e, kan rawtna kha kan inlam let leh e, kan sut leh an ti ta a nih chu. Chuan Lalber chuan, Umm, dan ang taka roreltu, roreltu dik nih ka duh a. He ka fapa hi ngaihdam a nih theih dan kawng pakhat a awm a ni. Chu chu a thi ai thi duh thi ngam mi pakhat in awm chuan he ka fapa aiah hian khai hlum in ni ang a, tichuan ka fapa chu ngaihdam thei a ni ang an ti ta a. A thi ai thi tur chuan a nupui te chu an han zawt a, tumah thi ngam an lo awm hauh lo. Tichuan, a hun a ni chu lo thleng dawn tawh mai si a, he misual thi ai thi duh tumah an awm tak si lovah chuan dan angin thil tisualtu chu a thi a lo tul dawn ta a ni. Mahse, kha roreltu kha a lo ngil neiin hmangaihna lo ngah lutuk a, a fapa thih kha a lo phal aw zawng lo. A thi ai thi tur tu man awm lo nih chuan keimah ka thi mai ang ti ta hmiah mai nih chu. Chuan a thih dawn nia lung inah hian a zu kal ta a. A fapa chu ngui takin lo thu a pa pawh a lo en ngam lo. Tanin chuan a nawng a bawi a, an ti a, a khur zaih zaih mai, ei pawh ei ngam tawh lo. I thil tih hi a pawi lutuk a, i dan bawhchhiat hi a pawi lutuk a. Dan ang taka ro kan rel dawn chuan khai hlum i ngai a. Mahse ka hmangaih si che a, khai hlum i nih loh dan kan han ngaihtuah a, kan ram rorelna dan bu te hi a hnawk a niang tiin paih kan han tum rap rap thin. Mahse he dan tel lo chuan Kei pawh lal ka ni thei dawn lo a, ro pawh kan rel thei dawn lo a. Nangmah ngaihdam kan duh vang ringawt a, kan ram inawmna dan kan paih mai chuan kan sawrkhar hi ni hnih khat pawh a him dawn lo. I aia thi tur kan han zawng leh a, tumah i nu leh i unaute thi duh an awm si lo. Chuvangin i nun ka duh bawk sia, ka hmangaih si chu vawiinah hian i tan ka thi zawk dawn a ni. Chuti ngawt lo chuan i tan nun leh ngaihna awm tawh lo. I dan bawhchhiat hi a rapthlak lutuk a. Chuvangin vawiinah hian ka kawr hi lo hal a, keini kawr ka lo ha ang. Ka pheikhawk i bun ang a, i pheikhawk kha ka lo bun ang. Tichuan vawiinah i aiah kei hi ka inkhaihlum tir mai a ngai. Chu chu i nun theih dan kawng awm chhun a ni. Tichuan nang chu i tan ka thihna zarah dam takin i lo va chhuak ang a. Ka aiah lal thutthleng a i lo va thu ang a, tha takin ro i lo rel ang a, dan hi lo bawhchhe tawh ngai reng reng suang che tiin a hrilh ta a ni. Chu thu chuan riat ve leh fapa chu a tap ta a. Ka pa, ka dan bawhchhiat hi ka va han inchhir tak em? Nangmah thi kher lo hian kei hi min ngaihdam theih dan kawng a awm lo an ni? tiin a ngen a, a awm lo. Dan bawhchhiat chu thihna a ni tawp. Chuvangin hei dar a ri mai dawn a, lo han chhuak ta la, ka lal thutthlengah ka aiin i lo la thu anga, i nute i unaute tha takin i lo enkawl anga, kan ram dan hi tha takin i lo lek kawh dawn nia tiin a chah a. Chuan tap zawih zawihin a inthen ta a, inkuah a, an infawp a inthen ta a ni. Chuan dar a lo ri ta vul vul mai a, misual chu rawn khai chhuak ro le an ti a, a rawn kai chhuak a, lungin atang chuan dawhkan an han din tir a, tang kawr ha misual chu khai hlum da nih chu. Chu veleh ram pum pui maiah chuan chanchin bu ah tualthat misual a kha khai hlum a ni ta tiin an chhuah chuai chuai mai. Mahse an han en chian nak chuan Kha misual tlangval kha ni lovin an ram lal ber kha a fapa aiah a lo inkhai hlum tir a lo ni zawk tih an lo hre ta. Tichuan a fapa aiah lal ber chu khai hlum a lo ni ta a nih chu. A pa a aia a thihna a zarah kha misual tlangval kha ngaihdam a ni a, thiam chantir a ni a, mi fela puan a lo ni ta a nih chu. Lung ina a dan zawm that vang a ni lo. A thil tih that pakhat mah engmah chhuan tur tak an awm lo. A thiai, a pa, a thi avangin kha misuala kha ngaihdam a ni ringawt mai ni. Kan hrethiam em? Tichuan kha misual a thi aia a pa a thihna avanga thiam lo chang ta, mi fela puan lo ni ta khan, Umm, tunah chuan Ka thi ai ka pa thi ta bawk a, ka duh duh ka kah hlum a thiang ta, a ti thei nin ring em? A ti thei ang em? A ti thei lo. A hma ai zawngin dan a zawm that a ngai ta a ni. A hma ai zawngin a sual kha a sim a lo tul ta a ni. A chanchin zel ah chuanin a pa thlanah a va kal thin a. A thlan lung chu a va kuah a, a va tap thin a. Ka pa, roreltu fel leh ngil nei, heti khawpa lal fel leh tha mipuiin an duh i ni a, mahse kei i fapa sualna avangin a hun loah i han thi ta ringawt mai hi. Ka van ngai tak che em, ka van inchhir tak em, ka pa min ngaidam rawh aw, a ti tlawk tlawk thin a nih chu. Ngaihdam a nih tak avangin thil sual han tih leh theihna kha a nei tawh lo. Thil sual tih han tum dawn a emaw thlemna a rilru a lo kal pawh khan a ti ngam tawh lo reng reng. A sim chiang lutuk a ni. Tichuan Lalber a fapa aia a thihna hian enge a puan chhuah tak i lo en teh ang aw. Lalber hi a fapa aia a thihna hian enge a tarlan tak kan tih chuan a hmangaihna thuk zia, a fapa a va lo hmangaih em kan lal hian tih kha mi zawng zawngin hrilhfiah ngai loin an hria. A dawt leh chuan a va han rel dik tehlul em? A fapa pawh ni mahse dan bawhchhiain a ngaidam miah lo. Dan ang taka thihna kal tlangin a ngaidam a ni. He kan lal hian ro va han rel dik tak em tih hi a sawi sawi fiah pawh ngai lovin mi thinlungah a lo chiang nghal a ni. A dawt leh ah chuan dan chu tih danglam theih a ni lo a, hnawl theih chu lo ni se thi kher lo khan a fapa kha a ngaidam mai tur. Mahse dan kha engti kawng mah hnawl chi a ni lo, dan tel lovin rorel ngaihna awm si lo vangin A fapa aia a thih kha lo tul tak kha a lo ni a, chu chuan dan ngheh zia mi thinlungah a rawn tho chhuak ta, a rawn tarlang ta a nih chu. A dawt leh ah chuan dan bawhchhiat hi a va lo pawi em? Ngaihdam an nih theihna turin a bawhchhe ve lo tute nunna sen a ngai a ni. Nan thiam em? A pawi lutuk dan bawhchhiat hi tih hi a lo lang a ni. Awle he thu ka chhiar hian ka thinlungah Isua Krista Kraws-a min thihsakna chanchin hi a lo lang a. Nang leh kei Adama thlah, Evi leh Adama te thlah, nisual atanga misual chatuana boral tur thiam loh chang tawh hnu te, engti kawng mah mahni inchhandam thei tawh lo te kha Kan nun leh theih dan kawng awm chhun chu eng nge ni? Kan thih ai mi pakhat a thih ngam chauh loh chuan nung thei kan ni tawh lo, ngaihdam thei kan lo ni tawh lo. Chuan Pathian thu chuan Rawmbunga chang rukah khan kan la chak loh laiin a hun tein Krista chu misualte ai chuan a lo thi ta si a. Thiante u, i ngaihtuah tlang teh ang, khai le, ka rilru rawn zawm ru le. Duh ni sela, Pathian khan Evi leh Adama leh a thlah te ho zawng zawng keini hi min ti boral vek thei a ni, ti ro maw? Dan kan bawhchhiat avang khan. Amaherawh chu min lo ti boral ta vek sela enge lo thleng ang? Setanan, Pathian chu a nun a va rawng ve, hmangaihna a nei lo va ni, mihring a siam te te a, a dan an bawhchhi a, a ti boral leh vek a, Pathian hi va nun rawng em? ti a, a puhna kha a puh fuh dawn, Pathian chu nun rawng anga puhna kha a dik dawn tlat. Chuvang chuan Pathian chuan mihring te kha min tih boral ringawt kha a ti thei lo. A ka ngaidam mai ang, dan hi ka hnawl zawk mai ang han ti dawn se. Pathian chu rorel tu dik lo a ni. Dan ang loin ro a rel, dan a hnawl a, misual te a ngaidam hleih nei Pathian a ni. Kei Setana leh ka hote lem vanah thil kan ti sual a, min hnawt chhuak a, chatuan a boral turin. Mihringte lem dan a hnawl zawk a, a ngaidam leh si ti te pawhin a hek thei bawk a. Chuvang chuan Pathian thinlungah khan thil inkawkalh a lo awm ta a. Mihringte hi ka ngaidam ang nge? Dan hi ka hnawl mai ang a, mihringte hi ka ngaidam mai teh ang, ti ta sela. Roreltu dik lo, dan lo anga roreltu a ni dawn si. Dan ang takin ro ka rel ang a, Adama thlah te zawng zawng chu ka ti hlum vek mai teh ang, ti ta sela. Hmangaihna nei lo Pathian a ni dawn bawk si. Chuvang chuan Pathian thinlungah khan thil inkawhkalh a lo awm ta, chu chu Kraws an lo tih chu a ni. Kraws tih hi Mizo tawng a ni lo va, hnam dang tawng a ni a, kawkalh tihna a nih chu. Ka vanram in nuam tak kawng chu Kraws a ni chu lo chu kawng awm lo kan tih hian a Mizo tawnga kan lehlin dawn chuan ka vanram in nuam tak kawng chu kawkalh a ni chu lo chu kawng a awm lo. Tirhkoh Paula'n kei erawh chuan kan Lalpa Isua Krista Kraws lo chu ka chhuan lo tur zia mai chu a tih te hi Mizo tawngin dah dawn ila. Kei erawh chuan kan Lalpa Isua Krista kawkalh lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu tih a ngai dawn a ni chu. Kan man thiam em? Tichuan Pathian chuan dan ang taka rorel bawk siin, sual man thihna thlen tir siin, mahse misuala te kha thi si lo a chhandam tur siin ro a rel a lo tul ta a. Kawng pakhat chiah a hmu chhuak a chu chu misualte tana Fapa Isua thihna thu hi a ni. Chuan Isua Krista Kraws-a a lo thih khan kan tan misualte aiah a lo thi tiin Pathian thui min hrilh a nih chu. Korin thawnhnihna bunga chang 14 15 i lo chhiar rual teh ang u le, one two three. Mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng an thi a ni. A awmzia kan man em? Mi zawng zawng a tia kha Adama leh Evi leh a thlah te zawng zawng, mihring zawng zawng sawina a ni a. Tah khan nang pawh i tel. Hindu ho zawng zawng pawh an tel. Muslim zawng zawng pawh an tel. Pathian ring lo zawng zawng pawh an tel vek. Chung zawng zawng te thih ai chu Mi pakhat Isua Krista a thi a ni. Chumi a zarah chuan mi zawng zawng chu tihnun kan lo ni ta, ngaihdam kan lo ni a, thiam chantir kan ni. I lo en ang aw. Korinthon khat bung ruk chang 11 chhiar rual ang leh one two three. Nimahsela, Lalpa Isua Krista hmingah leh kan Pathian Thlarauah tlenfai in ni tawh a, tih thianghlim in ni tawh a, thiam chang in ni tawh. Amen. A va ropui ve. Amaru chu, amah chu eng a awm angin keini pawh eng awm kan nih chuan kan inpawl tlang a. A eng chin zawng i chhiar rual ang aw. A Fapa Isua thisenin kan sual zawng zawng min tlenfai sak thin a ni. Isua Krista thihna zarah chhandam kan lo ni ta. Rawmbunga chang riat a ni. Mahsela Pathian chuan mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a. Kan lo that ve leh khan kan ai a lo thi ta a ni. Ka chhiar dik em? Ka chhiar dik em? Dik lo. Engtik lai maw thih? Misual te kan la nih laia Krista kan aia thi vang khan kan that hnuah a ni lo. Misual kan nih reng lai hian kan aiah a thi a ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Hetiang em em a hmangaihna khat Pathian an awm thei angem? Nichina hla ka rawn thlan takah khan ka chhandamtu hmangaih chung chuanna chu a hmelma kei min lo chhandam ta. Tu te nge hmelma te tana thi duh ngai? Kan Lal Isua chu a hmelma misual te kan nih laiin kan aiah a thi a ni a ti tawp mai nih chu. A va ropui em? Chu chu min a lo rin a ka tan a thi a ni tih hi a lo hriat a, a lo rin a a lo pawm hian an sual zawng zawng ngaihdam an ni a, haider sak an ni. Chhiar rual ang, one two three. Chung ringtute chu Krista tlanna awm avang chuan a khawngaihna-in a thlawna thiam chantirin an awm a. Pathian dawhtheihna hmanlai sualte haiderin awm avang khan a va ropui ve. Kan sual tawh lo tihna lam a ni lo. Kan sual kha min haider mai mai alawm min ngaihdam hian. Chu chu ni khawngaihna chu ni. Khawngaihna avanga chhandam kan lo ni ta. Chutah chuan kan tih a tel lo. Chu chu kan hriat chian a tha. Awle, a pahnihna kan lut ang. Khawngaihna thiam chantir kan lo ni ta. Kan thiai Pathian Fapa Isua Krista thi avang khan thiam chang kan lo ni tawh a, mi fela puan kan lo ni tawh. A pahnihna kan lo lut ang. Korinth thawnkhat bung 15 chang ni. Ka thuril cho kha inring mai mai ni lova inpawm tlat a nih chuan chumi a bawk chuan chhandam mekin in awm a ni, a ti ta. Awle chhandam mek ah kan lut dawn ta. Nichina kan sawi chin zawnga kha heti lai thu kha a ni a, thiam chantir kan ni a, chhandam kan ni tawh. Eng atangin maw? Evi leh Adama thlah misual nu pum chhung atanga sual ni sual kan nihna atang khan, thi tur chatuana boral tur kan nihna atang khan Isua Krista thihna zarah a thlawnin thiam min chantir tawh a, chhandam kan ni tawh tih kha kan sawi thei a. Chu chu min a lo rin ve leh khan a chhawng hnihna hian a lo lut chho ta. Chu chu min a lo rin zan atang khan, a lo rin tuk atang khan piang thar a lo ni. A lo pian thar ve leh chuan enge a lo ni ta? A nitina a sualna a dan bawh chin a kha a sim a lo ngai ta. Pathian fa lo nih tawh chuan Tihthianghlim, bawlhhlawhna tinreng, zu leh sa leh ruihhlo tinreng lak atangin mipat hmeichhiatna tenawm tak, nupa ni si loa sex lo hman thinna lak atang khan sim a tihthianghlim a lo tul ve ta a nih chu. Chu chu ring mai mai ni lo, ring tak tak a nih chuan tah hian chhandam mek kan lo ni ta a ti a ni. Kan man thiam em? Chuan a lo pian thar ve leh a step hnihna chuan enge tih tur lo awm ta chu kan tih chuanin Tin, remna Pathian ngei chuan in pumin ti thianghlim cheu rawh se. Kha niten a tih thianghlimna khan kan rilru, kan thlarau, kan taksa a pum a tih thianghlim kan lo tul ta a nih chu. Chu mai ni lo, Petera lehkhathawn pakhat bung khat chang 14 15 Fati awi te angin inhriat lo laiin hmanlai chakna te ngawm tawh lovin a kotu chu thianghlim angin nangni pawh inchetzia zawng zawnga lo thianghlim zawk tawh rawh u. A step hnihna khi chuan tuna kan han chhiar chin kha chu kan sawi hmasak kha chu tawh kha a ni tun hi chu thianghlim mekna nun a lo ni ta a ni. A rahbi hmasa berah khan Krista ah tih thianghlim thiam chantir kan lo ni a. Chuta tanga kan han kal zelna tura sanctified Isua Krista zara nitin a tih thianghlimna simna kalkawngah kan lut chho ta zel a ni. Awle, he a thlawn maia ngaihdam kan lo nih te, fa a vuah kan lo nihna thil tih theih zia hi han sawi ka duh a. Cairo khawpui kan zu kal khan, Cairo khawpui chu Aigupta khawpui, aw, Mosia an thurukna lui kha khilai khi Nile lui kha a ni a, khi khi kan va fang a ni. Tah khian lawngah te khian kan han chuang a. Chuan Cairo khawpuiah chuanin mihring zawrhna hmun, tun hmain sal an zuar thin a nih kha. Sal nih rapthlak zia, bawi nih rapthlak zia chu an duh duh an puten an thawh tir a, an duh leh an vua a, duh leh chuan nghei tir a, an vaw hlum a nih pawn thubuai a awm ve lo. Chuan chu sal chu duh duhin a lei chhawn thei a ni. Chumi sal zawrhna hmun chu hei Aigupta khuan a lo la awm reng a ni, a hlui kha maw? Tunah chuan an zuar ngai tawh lo a. Chuan hetiang hi sal chu an ni ta a nih chu. An nghawngah te, an ke te, an banah te hruiin an hling a, khaidiatin khawiah mah an tlan bo lo nan an pute hna kha an thawk tur a ni. Chu chu duh duhin an lei thin a nih chu. Chu sal zawrhna hmunah chuan hei hi an lei bang pakhat a lo la awm a. Chu chu an lo inlilam, an lo auction a, an lo lilam mawlh mawlh mai a. Pangil nei tak mai hian a va en vang vang mai a, khawngaih ta a nih chu chu sal chu ka lei teh ang ka fa tan a ti a ni. Min sal an lei a, duh tawk tawkin an chhawr rim a, chaw an nghei tir a, chawkaw puarin an siam lo a, an duh leh an vaw hlum mai mai a, duh tawk tawk an sawi sak a, khawngaih em em mai a, ka fa tan ka lei teh ang. Ka ro luah tu tan ka lei teng ka khawngaih em mai a ti a, he pa hi a va dawn ve ta nih chu. A man a lo to khawp mai a, mahse a man chu a pe ta, a lei ta a ni fa tan. Chutia man an inpe mawlh mawlh lai chu he African saltang pa hianin a lo hmuh khan saw pawh saw sal atan min lei leh dawn maw? A hna ka thawk tawh chuang lo ang, sal nih ka peih tawh lo, thih ka duh zawk, a thu pawh ka zawm chuang lo ang tih khan a lo ang tun tun a lo thinrim em em mai a ni. Mahse he pangil nei tak mai hianin a man a va pe a, tlangval mi zui rawh le, ka tai ni tawh, ka lei tawh che a va ti a nih chu. A lo an khum leh tun tun a ngai te te khan mahse inah chuan a hruai hawng ta. In nuam deuh maiah hian a hruai lut ta a nih chu mawle. Rin lo deuh mai. A inbual tir a, bathroom ah a silfen lui zawng zawng a paih sak a, silfen thar diaiin suit te nen necktie nen an inthuam tir ta mahse a la hlim thei reng reng lo, la tum mar reng mai a ni. Kinah chuan chaw a han ei tir ta a, buh changrum leh sa an pe a. Tui ti em em mai khan ei ta, chawkaw puar pawh ei ngai lo tih takah ei tui em em mai a. Chutia tui taka a ei lai chuanin a kham dawn tawh ang tih lamah khan a pu chuan tlangval nichin khan saw pawh saw Salatan min lei leh dawn, a thu pawh ka zawm chuang lo ang, a hna pawh ka thawk chuang lo ang, a thu pawh ka awih lo ang, thih ka duh sal nih ka ning tawh tih khan mi an khum tun tun kha ka lo hria a. Mahse, sal atan ka lei lo che, bawi atan ka lei ve lo che, ka fa atan ka lei che a ni. Ka ro luahtu atan ka lei che. Heng in leh lo zawng zawng hi ka in leh lo a ni. Sawng apple huan te saw ka ka ta vek, buh hmun te saw ka ta vek, grape huan te hi ka ta vek a nia. Heng zawng zawng hi i ro atan ka pe vek che tunah hian. Amaherawh chu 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 i duh lo a, ka hnen atanga tlan bo i duh a, hmun dangah i kal duh a nih pawhin i thu thu i duh thlanna ni rawh se. Kei chuan ka fa atan ka ro luah turin ka lei tawh che, bawi i ni tawh lo, ka fa i ni tawh tia hrilh a nih chu. A ngaihtuah vang vang a, a tap ta, chaw ei thei ta lo ni. Mittui tla ta zawih zawih mai a, chaw ei thei tawh lo. Enge mittui ti thlatu chu le? Ka fa atan ka lei tawh che. Bawi i ni tawh lo. Heng in leh lo ro zawng zawng i kutah ka pe vek tawh che i ta ni. Tih tak mai kha an ngaihtuah. A phu lo khan a inhre lutuk a. A tap ta a, a lawm lutuk. Ka pu min ngaidam rawh. Ka lo hre lo a ni. I fa atan min lo lei tawh a. Bawi atang khan min tlan chhuak tawh a, heng in leh lo ro zawng zawng hi ka ta ni turin min lo pe vek tawh tih kha ka lo hre lo. Sal rilru puiin bawi rilru puiin ka lo elen che a, chuvangin i thuzawm te i hnathawh te kha ka lo hreh a ni. Mahse tuna heng zawng zawng hi ka ta a lo ni ta. I fapa ka lo ni ta mai hi ka van lawm tak em. Tun atang chuan i thusawi apiang ka zawm ang a, tiraw i ti apiang kha lawm takin ka ti ang chu chu ka hlim na ni. Heti taka min hmangaihtu, i fa tana min vuahtu i lo ni hi ka lawm lutuk a. Heng in leh lo te ka ta lo ni mai tur hi ka van lawm tak em a ti a. A pu tan chuan a nun chu hlan let ve ta, ka dam chungin lawm takin i thu ka zawm ang a ti ta a ni. Lo hlim ta. Fa nihna dinhmun atangin thu a awih ta a, phurrit a ni tawh lo. Fa nihna dinhmun atanga thu zawm hi a nuam a ni ti ru maw? Hlawhfa nun kha ni tawh lo. Bawi nun pawh ni tawh lo. Heng in leh lo zawng zawng a ta lo ni ta. Ka pu, ka lawm lutuk. I fa atan min pawm hi ka lawm e. Ka dam chungin ka thih thlengin i thu ka zawm ang a ti ta. Thla ten la dun vel ta a ni. He thu ka ngaihtuah hian Pathian in min tlanna nen hian a in ang ka ti lutuk a, ka tehkhin tuah hian ka sawi fo mai a ni ka kalna pianga. Galatia bunga i lo chhiar teh ang. Chhiar rual ang le, one, two, three. Bawi ni lo turin Krista chuan min chhuah tir kha. Chuti chuan ding nghet ula bawi nghawng kawlah chuan tang leh tawh suh u. Unau te u zai nei hian bawi rilru min la put le. Chawlhni ser te hian phur rit in i la ser em? Hlim nan nge he Sabbath ni te i lo hman thin? Phur rit ah. Bawng zan lei tang tang te kha i la chak em? Chawlhni darkar ah. Thim thut thut a hnathawh te kha i la duh maw? Duham na nen. Mahse thian te u kei chu he chanchin tha khawngaihna avang chauh a kei misual Pathian fa ka lo ni van lal thut thleng khi ka ta lo ni van khua leh tui nihna ka lo chang tawh tih ka hriat atang hian maw Sabbath te hi ka nghak hlel thin a ni tla tur te hi ka ui thin a Sabbath lo thleng leh tur te hi ka nghak hlel thin asin. Meizuk tawh lo tih te hi e phurrit a ni tawh lo. Fa nihna tlang atang chuan meizuk lo te hi va han awl tak em. Zuin lo te va lo nuam tawh em. Ruk ruk lo mipat hmeichhiatna kawnga inhman khaw loh tih te hneh hi va lo nuam em. Fa nihna dinhmun inhrechiang tan chuan ti ru maw? Adventist Kohhran, Seventh Adventist Kohhran piangthar dik tak te chu Pathian dan leh thupek zawm tura kan inzirtir hian Juda te Farisai te inzirtir dan nen a inang ve lo. Anni chuan khang dan zawmna avanga chhandam nih hlawh tumna in an bei a. Keini erawh chu fa kan nih tawh zawk avanga he dan thu pek hi zawm kan ni ta zawk a ni. Amen. Chu chu khawvel hian min hrethiam lo. Chuvangin engtinge Lal Isuan a tih? Chuan a bungriat chang 36 ah, Chutichuan fapa in bawi a ban cheu chuan in chhuak tak meuh ang, a ti. Bawi kan ni tawh lo, bawi min ban tawh. Sual bawi kan tang tawh lo. Jonathan khat bung thum chang khat hei hi ka bai hat ka vawi khat chhiar tang hian a ngaihnawm ka ti lutuk. Ngai te upa min hmangaih chu va nasa em. Pathian fate min vuah tak hi. Fa a vuah tih awmzia te hi e in la hrethiam lo mai thei. Kan hrilh ang che u. Kei chu a takin practical in ka tawng a ni. Kan van duai a kan nupa in fa kan nei thei lo. Kan in entir thin a, a chi kawng a ping a kan nu hi. Doctor in an zai a, tawn tawn in. Mahse kan hlawhchham. Fa kan awt em em a Pathian kan dil thin a tawp ah fanu kan nei ve ta. Heng hian han tarlan pawh ka duh viau na mahse ka tarlang lo ang. Chu kan fanu kan fa lo ni tam mai kan han hlim a kan han hlim zia leh kan han lawm zia chu maw. Nu thenkhat pa thenkhat chu kha fa kha in han nei deuh zawih zawih a, dan pangaiin lawm em em pawh i nei lo, dan tur mai tiin tawng pawh neih zawih zawih mai mai. Keini chu kan fa neih dan kha rilru thinlung zawng zawngin khawngaihna nen, hmangaihna nen, lainatna nen a intah chuat mai ni. A ril lutuk a fa a vuah awmzia hi maw ka tang ka hrethiam a ni. Kan fanu khan an nei tir kha maw kan office tang khan kan in hi kan kawm chak mai te kha nia Aizawl lo kal chuan in hre thin anga ka zu office a kan office leh kan in inkar chu heta tanga biakin kawt motor dahna ang vel mai saw ni. Ka rilru hian a awm veng veng mai, kan fanu chu ka han hawng chho a, kan in atang khan chho hi ka chak et et reng mai a, chhun chawlh ah khan ka han chho alo mawle, khawnge Bawitei ka ti a, a mu nia va ti har ange an ti. Ka va kal a tho si len hnuai lo muhil sek sek kan en thin a, oi ka duh lutuk, ka hmangaih lutuk, aw ka fa i lo ni ta mai si le, ka van hmangaih tak che em le aw ka ti a. A harh lo tawk chiah khan a chalah khan hmasa tih a nih chu. A biangah te khan a harh lo tawk chiah tur khan khan tia a kan duh vet vet lutuk a. Ka thinlung zawng zawng hi a luah a ni. Chutia ka hmangaih em em mai ka fanu ka en vawng vawng lai chuan hmeltha hi kan ti lutuk a. Aw ka fa i lo ni ta mai si a la ka van lawm tak kan ti a. Tah hian ka thinlunga thu rawn sawitu awm ta ni chu, Nang misual sa apiang mah khan i fanu i thisena i lei pawh ni ve lo kha, khati khawp khan i hmangaih a, i en ning thei lo a. I van Pathian thisena leitu hian khami ai let sang tam tak khan a hmangaih che sin tih a lo kal ta ni chu, oi oi oi. Mittui kha sum ta in tawh lo. Rawn hnam zawih mai. Ka van lawm em Lalpa. Ka fanu ka hmangaih ang chauh pawh hi mi hmangaih la ka lung a awi tawk asin. Ka fanu ka hmangaih ai hian a let a let sang in min la hmangaih cheu ang maw. Ka lawm lutuk Lalpa ka ti ka han thlamuang teh reng em. Pathian hmangaihna ropui zia hi kan fanu atang hian ka zir chhuak belh zel a. Umm, sawi tur va tam em. Tu tin hian ka pawm a, kan kawm chak kha pen li nga maw lek a ni biakin kha. Zingah thawh ve leh ka pawm a, biakinah ka han hlan thin a nih chu Pathian hnenah. A van nuam teh reng em. Chuan kan pawm chhuak leh a, a hlim sen nui kal ten zir tuk khat chu chutia ka pawm chhuah lai chuan pawn kan thleng chiah kha a tal a tal ta mai a, tal thlak kha a duh a, e tal ni maw tia leiah khan kan nghat kha a kal ta mai nih chu a vawi khat kalna a bawihte kal thei ka tia. Naupang te kal zirtir kal hi chu inhriat vek kha, break an nei lo a, hei an kal tawng tawng a, tlu bawp thei an nih kha maw? Break nei lo kal zirtir chu an kal pai chawn chawn a nih hi. A nui hawk uar uar mai a, hlim lutuk kha. A tlu ang tih hlau khan chu ka fanu kal thei tan tir chu a tluk hlau khan ka kut hian tian ka va khuap ta a ni. Man thiam em? A tluk loh nan tian ka zui zel a, tikhan ka kal tir zel a, a Bawihte kal thei, a kal thei, hei! A tluk vaih chuan tluk tlu dawn ta se tlu hman loin ka chelh ding hman dawn. In hrethiam em? A tluk kha ka hlau lutuk a nih chu. Tikhan chutia ka tih lai chuan herse kung khi kan lo thleng ta a, khi biakinn bula herse kung saw maw? Tah sawn ka aw hriat pangngai chiah khan tah hian thu rawn sawi leh ta. Nang misual mah khan i fa i hmangaih zia kha en rawh. A tluk hlau in tikhan i kut in i khuap zui a, i um zui a nia. I van Pathian hian hei ai nasa hian a veng che sin tih hi lo kal leh ta a ni chu. Ai ai a rawh ha awm mai awm lo. A nuam lutuk, a nuam lutuk. Pathianin min lo hmangaih dan tur zia, kan tluk chhiat te lo hlauh zia. Thalai te u, en teh u, Isua hnenah ka va inpeng a, ka va inhlan reng a, ka tlu leh mai si anga tih hlauh vanga inhlan ngam lo te u, a lo liau lo, a lo liau zawng lo, Pathian kut a kan va inhlan chiah mai hianin Pathian chuan min ven ni hi min lo tiam a. Keini aiin kan tluk hi lo hlau zawk a, ka fanuin tluk a hlauh ai khan keimahin ama tluk kha ka hlau zawk. In man thiam em? Chutiangin vawiin hian lal leh chhandamtu i rawn pawm a, a tana i rawn pum pek chiah khan sual a i tluk leh hi nangmah aiin a hlau zawk a, chuvangin a veng dawn che a nih chu. Amen. He thlamuanna te hi hawn hmur a ka duh a. Chuan le. Doctor Rinpuiin min rawn phone a, Kau biak, Pu Zosiama'n Santlangah kan camping lai min rawn pui teuh vawiin chawhnu a in rawn thlen ngei ngei a ngai a ti a, i va tlan ang hmiang, damdawiin motor ambulance in ang inkhalh a, kan kal phei ve ngai a ni a rawn ti a, e awle ka tia ka tlan thla. Gypsy ambulance kha kan tan dawn a, an lo enkawl tha lo lutuk kha a brake hi a lo hniam em em mai a, tia han tlawh hian a lo brake zo lo va, pump pawp pawp chauh khan a ding a ni. Damdawiin kawtah kan in tan kha, eheu, a brake te hi in van enkawl tha lo ve hei, pump pawp pawp lo chuan a ding zo lei nem ka ti a. Ka nupui chuan, A, u biak kal lo mai rawh khatiang chuan a hlauhawm em em in accident ang a ti a. Pathianin khatia mi veng dawn a ni tih ka hriat hlim lawlh kha a ni bawk sia. Engti kawng mahin kan accident dawn lo kan ti ringawt mai chu. Pathianin min veng dawn ka ti ka thlamuang lutuk khan. Ka nupui chuan aw khati khan ti leh pung pung su min tawng chapo an ngai ang che a rawn ti. Chapo leh pawh lo kha ngaihtuah hman tawh lo reng reng. Pathianin min veng dawn a ni tih kha ka hre tlat mai a ni chu. Chuan kan va kal ta Rinpui nen chuan Doctor Rinpui nen chuan kan accident miah lo a, tha takin ka va khal a, tha takin ka khal haw leh a. Awle kan sawi duh chu pa in min hmangaih in a va nasa em. A fapa tan min vuah, a fanu tan min vuah tawh. Pathian fa ka ni tih kha in ring tawh, min hrechiang tawh, min neih i in thinlungah khan Pathian fa in ni tih hrechiang zawng kha ba min parsak teh u. Hallelujah Hallelujah Pathian min hmangaih lutuk chuvang chuan sual a tluk hi hlau ringawt su. Keini aiin Pathianin sual kan tluk a hlau zawk. Min veng dawn a ni. Kan tal chhuak lui ni ngawt loh chuan. Awle, ti hian lo sawi leh ta, bawi kan nih tawh loh hnuah Krista tain nih chuanin Abraham a thlah thutiam anga roluahtu turte in ni. A va ropui em! Isua Krista lal leh chhandamtu kan pawm a, kan sualte hawisanin a hnenah kan rawn intulut a, kan in-surrender a, kan inpumpek a. Van khua leh tui kan lo ni ta, Jerusalem thar te kan in tur a lo ni tawh. Tunah hian in ka la nei ve lo, keimah luah tur in tha pangngai ka nei lo. Mi inah ka la awm mahse van khi ka in a ni tih ka hriat hian ka thlah muang a ni. Unaute u, kan roluah tur hi Jerusalem thar, nunna tui awmna, nunna thing chi hrang hrang awmna a ni. Rawhbumna changana a lo chhiar ang. Tin, Thlarau Thianghlim kan nen a min pek khan Pathian hmangaihna chu kan thinlung a lei tawh avangin Thlarau Thianghlim hian Pathian hmangaihna kha kan thinlungah a rawn lei a. Pathian min hmangaih zia kan lo hriat hian a nuam em em mai a, a thlamuan thlak a, hlauh tur hi a vang em em a ni. Vawikhat chu chu kan fanu chu kum thum a lo ni ta. America kan han kalpui dawn ta a, kan chhungten an hmu ve chak bawk nen. Lengpui tang sawn Kingfisher ah kan chuang a, Kolkata kan thlawk a. Ruahpui vanawn lo sur ta rial nen trek nen kan thlawhna kha ti hian ti hian an awm ta mai nih chu. Kan chuanpui zawng zawng te chu an ṭeh ruai ruai a, ṭap lo reng reng an awm lo. Ka nupui pawh a ṭap a ni. Kan naute chu ti hian ka pawm a. A pa haw tawh ang, a ti thin a ni. Mahse, a hlau tih kha ka hrethiam a, tikhan awm leh thut thut a thli vang khan tikhan driver, a driver tih chuan pilot khan May I have your attention please? a rawn ti a, tap zawng zawng pawh chu an han insum a, an han ngawi a. Thlipui ruahpui nasa lutuk a ka control thei piah lam a ni. Min hrethiam lo. Minute 20 vel chutiang hian kan la awmin ka ring a rawn ti ta mai. An ṭe peng tung mai. Mahse chuti lai chuan mak deuh mai hian hlauh ka nei ve tlat lo ni chu. Amah erawh chu ka rilruah khan hlauhthawn pakhat ka nei ve a. Hei kan accident kan thihna tur a lo ni ve thei mai ngem lo ni ta se tiin kei leh ka nupui kha thi tur anga lo indah ta ila engmah hlauhna ka nei lo, ka hlau pakhat a awm. Kha thlawhtheihna kha lo tla ta se lo thi ta buai ila kan zavai khan kan fanu te kha dam siam tih kha ka hlau ta ber a ni chu. Kha chauh kha ka hlau a ni tih loah chuan ka hlau ve reng reng lo mai a. Kan tawngtai ta ni chu kan fanu khan a hlau si a, mi pawm chawi chawi reng a, a pa haw tawh ang, i chhuk tawh ang a ti leh thin a, kan tawngtai teng ka ti a, an tap riai ruai mai tikhan an ti dawr dawr reng mai si kha an tap bengchheng em em mai a mipui kha kan tawngtai chiah mai kha le ni zung hi inhre ngai em? Bang awnga ni zung ngil em em a lo kal ang hi inhriat ru. Ka hnen atang hian Vanbiak pawh hmun thianghlim berah khan ni zum anga ngil em em mai rawn chhuk thla nih chu thlamuanna hi min rawn pe a. Kan thlawh theihna kha tla dawn lo tih hi ka chiang tal tuk a. Kan au chhuak ta a, Tumah kha engmah kha hlau su, kan thi dawn lo, kan thlawh theih chuan tla dawn lo, Pathian mi helai ka awm e, kan ti a. Ka nupui chuan, I tawng hi khatiangin ti pung pung zel suh, chapo an ti ang che, a rawn ti. Ka thinlungah chapo lam la ka lang hman lo reng reng chapo lam a ni lo. Ka thlamuang lutuk, Isua min awmpui a ni tih ka hriatna kha ka va express, ka va sawi lang mai a ni zawk a ni. Chutia ka sawi atang chuan minute nga lekah kan tum ta mai a ni chu. Pathian fakin awm rawh se. Hlau suh min ti. Unau duh tak te u, hemi avang hian Pathian kan lo hmangaih ve ta a nih chu, kan thinlungah Pathian hmangaihna a rawn lei ta. Pathian hmangaihna nei lo chuan Pathian hre lo, Pathian chu hmangaihna a ni. Tu pawhin Lalpa hmangaih lo chuan an che deuh nawm rawh se, a ti. Awle nang nih mi hmangaih chuan ka thu pek tiin zawm a. A fa vuah kan lo ni tawh a, khawngaihin thiam min chantir tawh a, nitin min ti thianghlim chho mek a. Chumi avang chuan a dan leh thupek zawm hi a nuam ta lutuk a, hlimna a lo ni ta a ni. Nangni min hmangaih chuan ka thupek zawm lo a lo ti ta a nih chu. Pathian kan hmangaihna chu hi ni a thupek te kan zawm hi. Tichuan kan lo rin tawh hnuah chuan khawngaihna min chhandam tawh dan zawm a ngai tawh lo tih lam kha ni lo a, khawngaih min chhandam tawh vang khan a dan leh thupek kha kan zawm a lo ngai ta zawk a ni. Chuvangin Zainah hian Pathian fa ka ni tawh tih hi kan thinlungah lo cham reng se tih hi ka tawngtaina a ni. Kan thusawi Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.